chu thar tu an chon in ha na trak hi soi ka duwa chairman te pon soi thina en kim thai kim de thiam hi soi thina chu en kim thai kim de thiam chu chhuana te po an thil ti hai cement te kan khoi thina thinglam pang te po tianga chuan an chhuana te hen an chhuana te hian a thiam hian tang in zira en kim thai kim thiam an ve thina tianga chuan chu tiang thiam chu in ha na trak an ni chuan su kala hian kan he thina soi thina nikina chuan furniture hi in ha na tlak reng lawang thil dang te poi thiam te la tha ati thina chu ima heng school chon te wa ka vai ve thina in ha na tlak li har khoba sai ma thoka yo rel pui hian si men khoi thina hi min ja ti tuma ha ka do ka pai thin lo wa ai mi ban nu ban se mai bok se chu te ta kal chen be na mo ta hian en kin te kin ti thiam kum thar thu la chuan chung te hian ai school te kan chol to chung te hian min en hel ve to ani thi sera in ma na tlak lo de wa kan no mani chuan hai in chunga te in thasuna chen in thasuna te in kil to na te om thina yanga chuan e mana thing to tin no se